Like and subscribe. Thirtute chi bei vek ule. Vawiin hi July ni 25 zirtawp ni a lo ni leh ta a. Kar bul atangin ram kan riak a, tichuan hlo thlawh te kan tul deuh hlek avangin video pawh kan rawn dah thei lo va. Tichuan kar tawpah tihian video kan rawn dah dawn a. Thirtute khawngaihin min lo like sak leh theuh turin kan ngen cheu a, tichuan ah min la subscribe loh te pawn min lo subscribe zel ula ah min lo share sak zel turin ka rawn ngen leh cheu a, tichuan tuna kan thlir mek hi Thanglai lungthlawh hma Phulpui zau a ni, heng lai hi kan thlir mek hi tichuan hei tlai lam a ni a, ni a rawn lang siar siar a, a mawi khawp mai hei. Heng lai hi buh a tha a, vaimim te a tha khawp mai, fanghma a tam a, tichuan kumin hi Thanglai lungkhua hi kan hausak kum a ni dawn a nih ka ring a, hei lo tinah hian hmarcha tiak te a tha em em mai a, buh te hi a tha a, hmarcha hi lo tinah hian hmarcha kan suat tih hi ni vek mai a ni, keini pawh a ni vek tho a. Chutiang chu a ni a, hmarcha hi a tam khawp mai a, kumin chu kan khuah hian hmarcha tam dawn a niang sum a lut hnem dawn a nih hmel. A puitling thei turah a ngai ila, Pathian malsawmna kan dawng ang a, hriselna tha te kan nei bawk a, lawmawm khawp mai. Hei han hawi kual ila heng lai hi a hmuhnawm em em ringawt mai ni, pui tak a ni, pui tak buh hi. A tha tawh khawp mai. Hei laptop erawh tha deuh mai URS a Champhai atangin ka dawng a, cheng cheng singli chuang man a ni a, chuan URS a hi ka u pasal a ni a, hei laptop tha deuh mai min pe a, tin phone Oppo Reno 3 Pro ang chi kha min pe bawk a. Ka lawm khawp mai hei, zainah kan han khawih thin a ni hi laptop te kan han nei ve e URS a zarah kan lawm khawp mai. Khi tak hi Pu Hlua te nupa Pari nen lo an lo tlo a an ni pawh hmuh hram an tlo mek a an lo hi a awl ve ang reng khawp mai a lo hmuh hramah chuan a awl pawl a niang kan khuaah chuan. An van nei khawp mai an lo a kang tha a, malsawmna lo dawng thur thur rawh se. Hei hi an nu a nia khi tak hi an pa a nia. Ka bar a khai a phu ngang mai a hlo thlo lai a rawn ding zawk mai a a pu hluah a zia lo ang reng zawk. Heng lai hi Pu Vanlalmuana te buhban hmun leh sawhthing hmun kha a ni a hei. Helai kawng tlang hi kan han kal a hei lo pe sun mai eng nge awmzia hetiangin hlo an thlo ngai pawh hre lo. Pu Biak engah kal a mawni aw kan ti hei sen sun mai a Pu Biak engan an thlo deuh vel a mawni aw kan ti ni heng lai hi hei. An theh thla vak ringawt a hnim an vawm vak bawk sia buh awm tho bawk sia Pu Biak enga sul hnu ni awm tak a ni hei. Chuan hei he lam te pawh hi ni hi. He lamah hian kan phei zel chhin ang a, hei te reuh te te chu a lo awm a, amaherawh chu a rah hi hmuh tur vak hi e hetah hian ui hei mai sakhal e tui dawn lutuk hei chuan hetah hian pakhat ka hmu bawk a hei hetah hian hei. Heta hi awm bawk a mai sakhal chuan hetah hian kan en leh ang eh heta hi pahnih an lo awm bawk a eh hei an duhawm lutuk hei chuan helai hian pakhat a la awm leh bawk a nih hi hei ho tak aw pakhat a la awm leh bawk a piah lam saw chu kan en lo mai ang a awm ka ring lo a heng ho hi a rah hma chi ho kha a ni a chuan hei heta hi a awm bawk a nih hi hei tui hnai lutuk chuan helam vau hrul deuhah hian enge a nang aw en chhin ila mai sakhal hi aw hei heng te pawh hi awm a nih hi hei a tha ve lutuk. Tui dawn lutuk. Mai sakhal kan hi tui kan tia kan pa fa ho hian kan kham thei lo a ni. Mai sakhal kan hi kan duh em em ringawt mai ni. Chuan kan lo ang. Saw lai mi saw paduh te thlam kha a ni a. An ni zawng hnuh hram an zo tawh a, an riak tawh dawn lo niang kan inkhar ta thap mai han haw niang. An zo tawh an ni pawh buh an nei tha khawp mai saw. An lo a zau a, kumin chu an thar teuh dawn nih hi. Malsawmna lo dawng thur thur teh se. Tichuan saw phu len ho pawh kan ti lang lawk ang a, an ni pawh an tul ve hlawm hle mai hnuh hram chu phu len lampang pawh an tul ve ni saw. Chuan heta hi ngaizel thlawh hma a kan tih kha a ni a, ngaizel lampang pawh saw an la tul ve hlawm tho a nih saw, thanglai lung thlawh hma ngaizel zau kan tih kha a ni. Vawiin chu lo ka fang kual e ka tia hei bun kawngah kan kal kual a heng lai pawh a lo hmuhnawm ve tawh hle mai buh leh thlai te vaimim te pawh hei a lo tha ve tawh a hmuhnawm ve tawh khawp mai hei heng lai mi te pawh buh chi rual kan tih te pawh an lo vui tan tawh a nih hi an tha ve tawh lutuk hei hei heng lai hi berul te pawh an lo zam nasa tawh khawp mai a hei hen kinah chhoh pah in lawh tur ni hi hei heng berul rah te a lo awm ve a nih hi chuan hei hi kan thlawh lai ka a ni a tha ve tawh hmui hmui khawp mai hei kan lawm ve khawp mai tianga buh tha leh hmarcha tha te thlai tha te hi neih a har khawp mai a chuvangin kan han nei ve thei te hi kan lawm khawp mai. Heng lai hian hei satin rem hnah kan tih te pawh kha hei an lo awm tawh a kan thliak ang mai an bei a thlak turin hei satin rem hnah te pawh an lo awm tawh a nih hi. Tui hnai hle mai. Hmm, thliak a. Hei kan thliak leh ang. Hmm, hei hei thliak leh ang. Hmm. Helai mi chu a la te deuh hlek a la zu. Heng lai hi ania maite a rah nge rah lo kan en kual chin ang ka tia heng lai hian a lo zam a zam nasa tawh khawp mai hmun hi a awi deuh hlek a a rah la awm vak lo a nih hi hei sen chu awm ve tawh a nih hi a par te pawh a awm a. Heng lai hi kan be hlawi rep tur hmun a nia hei hi a tha khawp mai be hlawi rep tur a nia hei lai hi hmun khat a ni khitah hmun khat a awm bawk a hmun hnih ah kan siam a heng lai hi thlawh lai kan fang lawk a ni vawiin chu hei an hmarcha te pawh an tha ve khawp mai hlap hlap mai a hei kak a hei a kak pui hi hei. A rawn par dawn tan a nih hi tawh in a hmu der mai in a hei khi te pawh an rah a sen a awm tan tlat lawmawm hle mai. Heng lai mai an te pawh an lo tha ve tawh hle mai hei a fur tawh bawk a ruahtui a tha tawh bawk a. Tihian hei a awm chho vek tawh a ni khitah khian a zik hi no tha em em mai a tlai chawhmeh tur kan sik dawn a ni thar lam deuhin kan ei leh dawn a ni hei tiang ho hi hian an sik ang a thar lam deuh deuhin kan ei leh dawn a ni. Ni a rawn lang zuai a tlai lamah ni khi kan thlam a nia tichuan hei heng lai khi kan thlawh tawhna hmuh hram kan thlawh tawhna kha a ni lo mawng lam atanga lan dan a ni a a hmuhnawm khawp mai hei heng lai hi an tam chi te pawh lak a lo hun leh tawh. Heng lai hi kan bai bing hmun ve a nia tlem a lo awm ve a hei kan vai hneh khawp mai ah bing a la awm vak lo a kar hmasa kan vai a tam vak lo a hetah hian pakhat chu. A lo chhuak leh tawh a nih hi hei hi hei an lang a ei khawp chu awm ve leh mai dawn e chuan hei he lamah hian khu lamah khuan a awm bawk a an han vai kual leh thin ang e. A awm lo va nih hmel fe hengah chuan a awm lo tlat mai a. He lamah ngat en leh thin ang. A awm vak chuang lo nih hi. Hei hi kan thlawh hma lo lu atanga a lan dan a ni a hnuhhram kan la thlo zo lo deuh a hei kan la tul ang reng khawp mai tunah chuan kan buh leh thlai te pawh an tha ve tawh a a hmuhnawm ve tan tawh khawp mai kan lawm khawp mai kan vaimim te kan buh te kan thlai engkim mai a duh tha em em mai a sawi tak ang khan fang hma kan ngah em em mai a a ei tur mi za vel hruai tur awm sela chu a zia hawk mai thei ni a tai nasa tawh khawp mai hawnna hla si a khu khu te khu kan khu a ni a a hla khawp mai. Khu khu kan khu a ni. A hla lutuk a inhawn a buai thlak si a, a rit thei si a. Chuvangin ka inhawn hlei thei lo thin a ni. Vawiin chu lo lu zawl ka han tlawh leh a, kan buhna te kha eng nge an tawh ang aw ka tia ka han kal chhin a, hei a lo la nasa khawp mai a la kal zel a buhna hi. Hei tihian a ro rep rup mai ni hei heng lai te pawh hi ni vek hei heng lai zawng heng lai zawng zawng hi saw heng lai saw a na phei vek a rap thla aw tawp kan kal kual zel thin ang hei hei heng lai te pawh a ro rep rup mai a rawn tha chhuak leh thei nge maw. Pawi hle mai kan tih thei ni si lo a chawksawng lai te pawh sawn nih saw a ro rup mai hlawm in a. Heng lai te hi an en ila hei a pawi khawp mai kan tih thei awm lo a la rawn tha ve leh tur ah ngai ila ruah tuih te a tlang a. A lo rep rup mai ni. Pharawh chu hei a karah hian hmarcha lo tha ve ang reng khawp mai a, a lehlamah buh an chhe deuh nang a, ah hmarcha te a lo tha ve leh a. A lawmawm tho tho in ka hria a, sawi ang khan kan tih theih a awm si lo va, chuvangin ah hetia en tawp mai lo hi chu a that leh nghah tawp hi ni mai, Pathian in rem a tih chuan a la rawn tha chhuak ve leng a, chu chu kan innghah na a ni, theih tawp in thawk phawt mai la, a that leh that loh chu Pathian thu thu a ni e, tui hian lai te pawh hi a ni vek hi hei a rapthlak lutuk a zau lutuk. Hei kan a khaw nual mai. He pi ram luai pawh heta hi a lo la thu nih hi. Hei hei ni pawh fang hman nga nih hi hei in chah in chhat na in peih na mi mi vei mi man lo thar tawh nih hi hei ni pawh. Fang hman ngah khawp mai pu biak ni te GSS secretary ziak tu lian tawngkam thiam a ni. Aw vei mi min pe dawn a mi va lawm awm awm ve. An phih thla rawh hlei. An phih thla rawh. I duh leh duh lo ni mai a. Ia awm. Hei helai vel mi hi. A hun hun thang phih tawp rawh. Hei heng lai e vei mi vai mi man lo nga ni hi an phih tawp rawh khi khing lai hi ap tep te pawh awm. Khi tak hi uapi a pawh hlo alo thlo nei hi var va va mai kan en chiang chin ang umm khi ni pawh thlawh tur a la nei nual a. La tul ve khawp mai ni pawh. Khu tak Samuela feh haw tunge ni nghah aw lo awm vauh vauh mai tichuan hei helai hian feh haw an awm bawk a kawnga te Zonuni te Rinzami leh Rce te an ni a kan thenawm Rce Feh hawn a lo hun tawh a hei ni pawh an haw thla diah diah mai an ngaihawm dawn hle mai keini ramah kan riak dawn sia lung an ti leng hle mai hei ho hi feh haw an ni hei an rawn inzui duah duah mai pi ramluai te pu biakni te nupa An hah hmel hlawm khawp mai duhawm i a hi ni rawn ri dup dup ka tih chu guys dam em maw hrang hrangah khawkar kawng tuidam leh darlak inkar tih te Bairabi kawng tih te Kolasib lampang kawng tih te a chhia kan hre nasa hei kan feh kawng pawh hi a chhe ve khawp mai a khuar nasa khawp mai tihian motor hi kal ve reng bawk sia hei a chhe ve tho a ni aw kan feh kawng pawh hi lirthei nei te tihian an kal tang zel a a nei ve lo ho chu ke in an kal tauh tauh mai a ni hei a chhe ve khawp mai heng lai te hi a pui lutuk.